Vawiin hi June ni 20 thawh tan ni a ni a hei. Tunah hian Tanhril vengah Zion vengah kan awm mek a ni. A hma kan lo va tanpui tawh video chu kan lo siam lem lova. Ah Lalrintluanga Tluangtluanga kum sarih mi naupang line a tawm deuh mai chu mi puala pawisa rawn lut khawm te hlan turin an in lam kan pan thla mek a ni. Hei ruah sur nasa khawp mai a tunlai chu vawiin pawh sorkarin school chawlh te puang a ti hian ruah rawn sur a rawn tla leng tih kan hlau khawp a chutih rual erawh chuan motor in kan kal hlauh a motor a lo remchang hlauh a vawiin pawh a chhuah pawh tlem in a zia deuh a ni. Tluangtluanga hi ih tuna kan kalna tur hi kum sarih mi a ni a han sawi ta tlawng tlawng mai ila a nu leh pa te hianin nupui pasal dang an neihsan ve ve a len a tawm khawp mai a a pa hi ahh tawng mawi lo ni lo sela khawvel lamah te an tlan deuh thin a an kau buai leh zeuh zeuh thin a khatiang khan nu ni se a chanchin han hriat chhunzawm lutuk tur awm lovin ti hian a awm ni awm tak a ni a keimahni hriat danah chuan kan hre dik ang chu kan hre lo a mi beng atang kan hriat ve zel tho a ni. Ti hian kan tlan thlang a, heti lai pheiah hian an kan dah dawn a ni kan motor hi saw lamah sawn an an mahni an awm a, a rem ang chu maw parking. Khawi maw enge lo an tawh a tha ve tawh tho a hei hi tian i mut tir tawp zel tihna engti maw hetia Hetiang a awm loh chuan umm a lu chu tian tian a va awm char char thin a ni maw? Khai. Let zeuh zeuh a ngai. Ah a rawn ang a nih hi. Khawngaih thlak reuh tawp. Chuan a ni leh tunah nangman khaw hi lo lian reng reng. Keimah maw? Field ah kan inkhel daih a. Kan inkhel a. Inkhel thin a mi? Volleyball te kan beng a. Te ni lo awm. Tluang tluang a. Tluang tluang a. Aw a va han hmel tha tak e aw umm kan sawi tawh ang khan tluang tluanga hi a nu leh pa te an inthen tawh a tihian nu leh pa nei lovin tunah hian a awm a ah belh tur a neih loh avangin leh enkawltu tur a neih loh avangin heti laiah dawng dawngin kum 12 mi chauh a ni a a school kal lai chawlhsan meuhin tihian a lo awmpui a ni chutiang chuanin an lo inawm thin a an pahnih chauhin ti laiah chhunah an inawm a Ah, chhungkaw dang member dang chu an nei tho va, amaherawh chu an chhungkaw an chhang chhiat em avangin mi dang erawh hi chuanin an buaipui hman lem lo a ni. Tiang khan Tluangtluanga hi theih tawp chhuahin dawng dawng hian a lo enkawl thin a ni. Kan sawi tawh ang khan Tluangtluanga hi a naupan laiin khawsikpui a vei a, chuta tang chuan ih tihianin a taksa hi a zeng chhuak vek a, chet pawh che sawn lei thei lovin tawng pawh tawng thei lovin a awm mek a ni. Amaherawh chu Hetia kan chik deuh a kan en kan en hian a rilru erawh chu rual a pawl deuhin ka hria tawh. Engkim a hre vek a. A hming a han koh hian a rawn nui ver ver thin a. Tluang tluang. Aw kha a rawn nui leh ta. A va han fel reuh e aw. Aw hei hi tluang tluang a nangmah pualin aw. Nangmah pualin i inenkawl nan i mamawhna apiang a hman turin hei hi mi inphal ten an lo pe khawm a, hei hi Pathian hmingin lawm takin kan hlan che a ni aw. Aw, umm ti hian lo kenpui rawh le. Aw, khawi Pathian hma pawhin lo tawngtai ang aw. Umm. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu vawiin nia Lalpa nangman hun tha tak mai min pek avangin a hmasa in lawmthu kan hrilh che a ni. Tluang tluanga pawh ti hian nu leh pa nei tawh lovin khawvelah chuan Lalpa A fahrah niin ti hian dinhmun harsa tak mai a tawng mek a ni a, chumi mai piah lamah Lalpa a natna avangin tunah hian che sawn hlei thei lovin a awm mek a ni. I tanpui, i khawngaihna atan ka rawn dil sak. Mah hi zan lamah te ṭah belh em? Umm, zan, zan lamah chuan a ṭap ngai lo. Chhun lampang vel chauh ni mai, a hnute hal chuan a ṭap a ni mai. Enge hnute i pek ṭhin? Taza te atang chuan kan pe. Chumi lo a thil dang in pe em? Umm, vawiinah a ei zo chiah. A ei zo chiah a? Umm. Bawnghnute pawh inkawl tawh lo maw tunah? Awm e tunah chuan. Bawnghnute chu nitin a mi engtik hun ang i pek thin? A tah, a tap. Chuan a hnute hal ania kan pe tawp zel. A tah piangin? Umm. Aw aw. A ni maw? Damdawiin ah te in kalpui tawh em tluangtluang ai hi? Umm kan kalpui a mahse in amah hi a siam that theih tawh lo ang tia. A ni sikul kal leh i chak em? Umm chak chu chak tho mahse amah hi enkawl a ngai sia. Amah avang hian school chu ka kal theih tawh ka ring lo. Ngati nge? Hei hi a pa in hna thawk bawk sia a u ten an enkawl hman si lo a. Nangman ten enkawl char char i ngai ta tiraw? I van fel hrim hrim e aw tiraw? A nih maw? Enkawl hau tak i ti em? Harsa i ti em engemaw engemaw chang te i tawk ngai em? Chuti em em in awm chu harsa vak chuang lo. Amah hi tlai ve a. A tah belh vak lo maw? Umm. Chuan a ni leh thawmhnaw te i nei tha em nangman? Chuti em em nei tha vak chuang lo. Eng atana hman nge i rilru ah lang rawn lang hmasa ber? He pa hnute tih vel te thil pawimawh kan lei ang. Umm. Nangma tan? Keima tan chuan ka ngai vak lo. He pa hi pawimawh ber. Ni i thian hi kawm hman lo ang a tiraw? Vawiin chu ka leng ve zuai a khitah field ah kan inkhel a, apa ka dil a. Eh, hian kawm ve hman zuai a. A ni vawiin lo hi i chhuak ngai em? Insuk tur chuan ka kal ve zeuh zeuh silai lawk a, Sutui khur awm a ka insu zeuh zeuh a, a ni mai. Ka naute ka awm tir thin a. Chumi bakah chhuak ngai lo. Amah awm tawp. Zan lamah tunge amah enkawltu ber? Keimah a ni mai. A pa te chu an buai ve bawk sia, naute te awm ve ngai sia an mahni saw. A nu ai mai min duh zawk. A nu ai mai min duh zawk a. A nu bulah awm chuan a tap thin a. A nu hi a lam ngai em? A ngen ngai em? Chu ai chuan Zoramthari leh kei leh a pa leh a nu hi ni mai. Mahse ka nu chuan pasal dang min neih san daih a. I nu in pasal dang a neih san che maw? Umm. Engtik kum engtik ah nge? A rei ve tawh kum khat chu ni tawh ang. A ni i nu chu i ngai ngai em? Ngai vak chuang lo chu te Ngai vak chuang lo a. Ama ai chuan zeng hi ka ngai zawk thin. Tu mawi ngaih zawk? Hei hi. Hei hi maw? Umm. Engtin mawi koh? Lalrintluanga hei chu. A nih enkawl chho zel chu i tum tihna mi? Theih chuan ka enkawl chho zel ang. School kal lovin? School te kal leh la. He pa awm ngai sia ka kal tawh lo mai ang. Mahse hun remchang awm tur a ngai ang aw. I school kal dan tur te ka ngaihtuah chhin dawn nia aw. Ani pawh chu eng ang pawhin i engtiangin nge kan tih zel dawn kan hre lo a, amaherawhchu enkawlna tha zawk te pawh rawn chhin a kan lo ngaihtuah ang a maw? Tiraw? Tiang chuan kan buaipui dawn nia aw. Tluangtluanga pawh tha takin enkawl zel thei tur a ngai ang aw. Aw a lawm a niang. Lo nui ver ver mai. Tluangtluanga pawh a dam vat ang a Pathian zarah. Chuanin Dawngdawngi pawh sikul te kal chhunzawm leh thei vat tur a ngai la tiraw? Engpawh ni se Tluangtluanga pawh dam tha vat tur a ngai ang aw. Engemaw tia mah ka va address hian a rawn nui zel a. Dam tha vat tur a ngai ang aw. A nute i ngai ngai em? Maw? A nute i ngai em? A pa te Ka ngaihthlak mang e aw. Engpawh ni sela a lo dam tha thuai tur a ngai ang aw. Bye bye rawh le. A ban hi ti che thei lo a. A ban a ti che thei lo a, amaherawhchu a ban hi chu rawn lek ve a ni. Bye bye aw tikhan umm. A hei Tluangtluanga hi a la inatawm khawp mai a, a sawi ang khan nu leh pa a nei tawh lova ti hian heti laiah dawng dawngin i kum 12 hmi lek a ni a, a enkawl a theih tawp chhuahin tuna kan hmuh ang khan Tluangtluanga pawh a rilru erawh chu rual a pawl niin kan hria a, chuvangin ani pawh tawngtai pui la, a taksa ten ziawm lam a lo pan a, hma lam a lo sawn thuai theihna turin, hma lam a rawn pan zel theihna turin tawngtaina lamah te pawh lo hre ta ila. Tin, hei a ban hi kan hmuh ang hian a khawng, a mut phei chuan a khawng vek mai a, a nghawng zawng zawng ti hianin hma lamah a rawn pawng chhuak a ti khan a awm thin a, a ke te pawh hi hei a thang hlei thei lo a ni, a ke te hi aw umm ti hian heti an awm a, chuvang chuan i tawngtai pui a ngai a ni tih lai te khan a hmawr kan bawk leh hram ang e, kan van neih zia te, hetiang chanchhe zawk te han hmuh chang te hianin kan van neih zia te hi han hre chhuak leh thin ila, kan duh duh ti thei a, kan han kal kual thei te engkim kan han ti thei te hi Pathian hian a lawm te sawi mawlh mawlh tham a ni tiin A hmawr kan bawk ange aw a thirtu zawng zawng te inchhungah lawmthu kan sawi a ni. Ka dinhmun ka ngaihtuahin vanduai bik. Dam pawh thlak hlel lo na le nun beidawng a rum lai pawn.